October ni thum sang ni som ni panga zir top ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule India ramani lai zandar ya lechan vetang khani we Sorkar lai puichon sum man tura ro man sa budget man turan nei talwa aum jaber chu US Sorkar lai puihan Sorkar sum man tura ro man nan pomsa man hun turan mangzawa ale peka man tura ro man na chu US Congress an pass thei ri silo wangin US Sorkar lai pui noya department rang te chuan sum man tur ro man san nei ri lawa hei wangin US Sorkar lai pui noya Sorkar hnathawk nuai sarih le singa vel te chu an chawlh ri angai don ani US Sorkar lai pui sum man in kho khirna shutdown hin min kha ni ni na nia kum sarih don chunga US Sorkar lai pui in shutdown an nei voi khatna nia shutdown hi tumdanga chuan Sorkar hnathawk te hlawh pek thei ri lawa Sorkar in suma batsak hun ang dewa ngai ania Sorkar hnathawk Sorkar in hlawh pek thei ri lo te chu chawlh tirin Sorkar in budget bill pass le nu an hlawh hi pek le mai thin ania tuntuma hian President Donald Trump Sorkar hian Sorkar hnathawk an chawlh tir te hi chawlh hlen tir an ni mai thei tirin thei turin tong kaman neya tumdanga US shutdown angani lo deuh dona ngai ani White House Press Secretary Caroline Leavitt chuan US Sorkar lai pui hnuaia hnathawk te chu chawlh tir then an ngai ngei don ti sain hun rei lo te a hmala ka ni ang ti a soya US Vice President JD Vance chuan shutdown hi kalpui ani rau chuan President Trump du danin Sorkar hnathawk ban then an ni don ni in a soi President Trump chuan US Sorkar lai pui hnathawk ti tlem tuma hmalak na hun tha ta na man ngala tum ni in a soya Sorkar in dollar tluk le ding on te la hum thei pha don ni in a soya ni mithiam te chuan tuntum shutdown hi chun zom zel ani chuan US Sorkar lai pui hnuaia hnathawk za somli zet chu chawlh tir ri an ngai don ni in an soya hei hnathawk tu nuai sarih le singa vel zet an ni a shutdown nei to danga te kha chuan heng hnathawk tu te hi hlawh la lovin chawlh tir lai lok an ni a an hnan thaw le hnu an chawlh chhunga an hlawh pawh pek le vek an ni thina tuntuma hi chuan White House tu nei tu ten mipui hriata chawlh hlen tir chungchang an soi to wangin US Sorkar lai pui hnuaia hnathawk te zinga hlau thawna lian hle ani US Congress a hian Sorkar chuan budget pui in dai lo na phuhruk na na sum lo man lok tur October ni khata tanga November ni somni pakhat thleng dai tur chu pass tumin an puluta rore lai Republicans te hi US Congress House pahnia member tamjok ni ma se Senate a vote somruk an mamo chuan tlin thei lawa an pass thei ta lo ani Eptulam Democrats te chuan Sorkar bill hi pass ani don chuan healthcare a abik takin sum la lut tlem te tan sum da chin ti chian an phuta Senate Majority Leader Chuck Schumer chuan Republicans te chuan Democrats te ti thinri man tumani atia Republican te hian Democrats te chu politics a hlawk na nei tumwanga America mi puite hreka an pu ve thung nilai nia Senate vote laka Sorkar hian vote somnga panga somli panga in hne na changma se bill pass turin vote somru kan hmu tlina ngai wangin an pass thei talwa he bill pass lo hi chuan US Sorkar lai pui chu kal thei lawa shutdown ngai ta a napoi mo biak thok te chu hlo nei lovin an thok zelanga napoi mo biak thok ni lo te chu an chol to bri don ani Europe le Russia inkara indona chuak mai thei ti thom hi tun laia ti tilian takania he tianga ni la hin France ram sipai ho tu pa General Pierce Kill chuan a commander le sipai te chu enghuna po chet ngai se in ring turin a hriat tir General Skill hian a sipai te chu enghuna po in do thei turin in pe ula atulani chuan zanina po in chuak thei turani ti in a hril thu France chanchin bu te chuan an tar langa Skill hian Russia in Ukraine run hnu khan French army te hi na sataka thuam chakin ramdanga po ralda wakal thei turin a buat saya tunlai thiam na hmanga siam ral thuam chi hrang drone robot le air defense system baka hunla kap thei missile lama po an sipai ten thuam chak na sa hle ani France sipai la linan sipai te in ral ring tura hriat tir hmalok hian France ram President Emmanuel Macron chuan Denmark rama Europe ram hroi tu te in hmu khom na thu sain tuna hian Europe ram pumpui chu Russia nen anin machon mek ni in a soyani Denmark ram khopui Copenhagen a Europe ram hroi tu te in hmu khom na hian Europe ram hroi tu somnga don an kal khoma kalkhom te hin Russia drone be na laka inven laman soina sa hlea Poland ram Prime Minister Donald Tusk chuan Ukraine in dona chu kan in dona ni a Ukraine hi tlomani chuan khothlangram zongjong hlo chamna ni ang ati
Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan tun hnai a Europe mun hrang Russia drone mu ani thin chuan Russia in do na zaw zok cho chu atum ti alan tirani atia englai ma in Ukraine chau hi ni ngai lova Russia hian khothlang le Europe rampum puya bitum sa shrimani ati France President Macron chuan Europe ram hom chunga drone lu chu ti chiat theiania aba ka omlo atia Romania Prime Minister Nico Surdan chuan anram china Russia drone thlok lu leni chuan an kap thla angti asoibok Israel chuan an lekha poimo mu chu thara tangin Gaza tan puina phurlu tumlong rual Global Sumut Flotilla tirluani theinan Hamas te chuan sumle pai baka thildanga po an pui ngai ti an soi Gaza pana Global Sumut Flotilla longsom nga vel inzui hi Israel sipai te chuan lo ti dingin henglonga hian ram somli palia tangin mi zanga vel lion chuanga hengjinga hian Swedish climate activist Greta Thunberg le Nelson Mandela tupa Zoili Velil Mandela te po antela Israel in tanpuina dan chawanga Gaza mi puimang ang tenhena eitur le dam doi pe kan tum ni in anin soya Israel chuan an document nei te social media post darin he flotilla hi ramdanga Hamas Pol Palestinian Conference for Palestinians PCPA tenen inzomnan nei antithung PCPA hi kumsang hi som pariada din ni in Gaza pi elama Hamas Pol ayo mala thinan ni a Israel chuan official apuan ni longma se ramdanga Hamas embassy en call tu te an ni ti in kumsang ni som ni pakhat khan firfiak pola an lo puang to a PCPA hi civil thuama in thuama Hamas Pol ta na kong sang Israel do thinan ni anti Israel in lekha poimon phochua hi kumsang ni som ni pakhata khati lai Hamas ho tu Ismail Haniyeh mingzia nan Hamas win PCPA te an thopuina chungchang ani a tunhaya Gaza Hamas te lekha poimo an mu chua chuan Zahir Biroi chu UK PCPA ho tu ani ti hriat ani a Biroi hi flotilla mission sang telve in sangni le somatar ki hmalak na nei mavi marmala flotilla thupuang tu ani a ani baka hian Spain rama PCPA member Cyber Neptune company CEO Saif Abu Kakspo Gaza lekha poimon mu chua hian telin Cyber Neptune hi global flotilla tel longzinga tamtak nei tu hi an ni ti in Israel chuan global sumut flotilla mission hi PCPA te hmalak na ni thuan puang ani global sumut flotilla mission bo sai tu te chuan Israel pu na hi thudik lawani ti in anlong te chu international water sa dan bo chhe in Israel in an lo dang ni in an soi ve thung engpo ni se global sumut flotilla long inzui te hi pakhat ti lo chu Israel sipai ten an man veka passenger te po Israel po ta hruai vekan ni a anjinga hian Pakistan senator Hlui Mustak Ahmed Khan po atelani nimin kha juda te ni thiang hlim ber yom kipur ani a hemi hun den chen hian khovel mun sang om juda te chu an biak in sunagoga anin khoma hetiang anin khom la hi England ram Manchester khopuya chuan firfiak pakhatina beya kar hmanga mi pui khoma sut nuwa mi engemaw zat chemte ina beizui boka juda mi pahnih thin mi palin hliamna takan tuar bokani British police te chuan Manchester synagogue thil thleng hi firfiak che na ni thuan puang he thil thlen namun hi ton park Hebrew congregation synagogue ani a Jingdar college an vehnu loka thil thleng ani a Greater Manchester police te soidanin hetianga beitupa hi inkhom te chuan synagogue chunga lut lo turin an lo danga ave sa ka tangalan danin puak thei thila pai ni in hriat ani a minute somvel an in behnua police te chuan an ka phluma amhing le ni na hriat ani to a thil thlen dan chui me ka ni wangin an lapuang zar theilo antia he thil thlenga in nam hnoi ni an hriat mi pahni an man to thu an puang bok he thil thlenga wanghin Copenhagen a European Leaders Summit a tel UK Prime Minister Keir Starmer po London a kirle ngalin Cobra emergency meeting a ko ngala UK mun sang synagogue te chu ven himna pek bel ngalan ni Prime Minister Starmer nupui Victoria hi judami ania juda te ni thiang hlim beriam kipura hetiang thila thleng chu poya ti thu le rap thlaka ti thu asayani Morocco-ah Gen Z 212 in ti te chon online manga insom khomin anrama Sorkar malang nan du khoplo thu le eruk na hluar zel dawa mala in kar khatzet an pun khom nu ani lai zan khan anram chimlama agadir khopuya pung khom te chon police teral thuam chu sakan tum ti in police te hian silayan met puaka mi pathumin nun nan chan Morocco Ministry of Interior chuan police teral thuam chu sakan tuma wangin silai me puania
mi pathuman thi ti an puanga Moroccan Association for Human Rights te chuan mi za chuangin hliam an tuara mi sangkhat vel zet manan ni anti nimin khan Morocco Prime Minister Aziz Akhanuk chuan lungoi lo te chu inbiakna nei puya soma heti lai hian Interior Ministry chuan an ram hun sang sanga kar za chuang ti chiat ania beng le dor tam taka chia ti nimin khan an puang bokani soitongin lungoi lo nalan tir tu te hi online platform sang sang manga in ko khomin Gen Z 2121 in tia kumsang ni somthum world cup atana in buat sai na konga sarkar chuan tluk le ding on eng moza ta ro man lain school le damdo in tam taka sum man turan nei lova din mun che taka anding an tia stadium kan nei khoya nge damdo in ti in sarkar lakan lungoi lo nan lan tirani Morocco hian kumin kong top Africa Cup of Nations an thleng dona nakuma parliamentary election an nei don boka Gen Z Protest hian an ram politics boruak po ti danglam mai theiani nimin kha Ministry of External Affairs chuan thu chua siamin tun thatop lama tangin India le China inkara direct a thlona service chun zomani le to don ti an puang MEA chuan thlona service chun zom le tur hi ram pani inkara sum don na konga thutluk na poimo takania mason na poimo le tul takani antia he hian India le China mi puite inkara inzom na po na sa taka ti thain ram pani inkara zawzo ka thodun na tur konga in hongzel don ani antibok Indigo chuan nimin khan Kolkata le Guangzhou inkara ni tina service tur thona chu tun thani somni parok hian an thlo tir tan don ti an puanga Delhi le Guangzhou inkara thlok tur poin phalnan boipui mek ti an puang bok Air India point Shanghai khopuya thlonan service tir thoi don ni in soyani kumsang hi somni kumtir khan COVID-19 ripui wangin India le China inkara thlona direct service ti topania COVID-19 ripui lenga top nu apo ram pani inkara that lo zui tak zela wangin thlona service hi chun zomani talwa kumin August thatop le September thatir inkara Shanghai Cooperation Organization Summit khan Prime Minister Modi le China President Jinping te chuan ram pani inkara sum dona chungchang thil sang sang soidunin hetan thu soi bo zui na kal zela thlona service po chun zomani le don ta ni Bahzar lo thlira wangin kan lo me